Aw hei ka khalh chin a he bike hi hei hi eng bike nge kan tih chuan Honda Transalp 750 ania 750 cc adventure bike ania hei a khalh a nuam turu lutuk a a hmasa berin a man sawi lawk ang a man hi nuaih 12 bawr vel ania Honda big wing ah atanga lei chhuah ania he bike hi chuan he bike hi hei tia en ringawt chuanin ah khalh a va hreawm hmel ve va rih hmel ve kan ti maithei a ka an khalh chiah chu maw ah ka bike ai pawh sawn khalh a nuam ka ti zawk scooty khalh ang velah ka inngai scooter scooty a inang aw khatiang velah khan ka inngai a chuan hei hi boss hianin a suspension te hi a lo thlak tawh a ollins te a lo hmang tawh a hei hi a hnung ah spring kan ti mai ang chu maw khatiang kha adjust theih vek a a rih zawng ih i thu ri a khami i thut ri tan ang ma weight englo tur ang chi te maw a perh nat zawng tih ang zawng zawng kha adjust vek theih ta chuan hei hi a hma lamah hi chuan a awm lo ve thung ta double disc a hmang thung a a in on lawk ang ride mode hi chili vel a rawn awm in ka hria ride mode hi sport standard rain gravel user ah hi chuan duh dan in a set thei a lai vel hi maw changkang khawp mai he bike hi enge i ngaihdan comment lamah te khan rawn sawi vel a i rin aiin khalh a nuam ang hei 750 c ah chuan maw 750 cc double cylinder ania aaa Honda is Honda khawp mai hei chu pui tak a ni pui tak nge ngaihdan comments lamah khan rawn sawi ve rawh aw.